Grand Stolen Master Yugon chuan King of Flower Lovesick Heartbroken Scarlet chu lak atuma mase chu pangpar chuan lo do letin ala thei ho lo chu tiang ani taka chuan abula spirit duolo level hena chuan zeu chu khoi tel ve lo turin thu apea ama chuan zeu chum han tangkai atumani ti chuan kordum hapa chuan zu ching chu abeya mobile chuan zu ching chan tumin awa indo zui bok mobile in beilet tuma asol power ati chu chuan yugon chuan ataksa thil danglam amhuwa chu vele chuan spirit duolo level in mobile abeina chu lo danga mobile bula chun vakal halin ataksa te chu achek kwal hal zunga tangsanin apek pangpar kha a ani ti a hriat chuan azir lai ni turin asom hal tamaya ama po chun amhan ru tang chuan apangpar e angkha nein alo la chuaka ti chuan azir lai ni tura asom na chu mobile chuan arem tia mase phutlet anei ve thung chu akop pui zu chingle a thian te ho ti nat lawa chu zalen chu ani yugon chuan anjinga pakhat che tha du nein abak chu tuma ati nat lo tur thu a hrila yugon hi amizia adanglam ve hrimhrima a o hi nu hle in amizia le achet phungte po tuai kan ti tur angchi kha ani mase chu ti rolin achak em thunga tangsana chuan an ti tang an local chan chu ama ani ti hringhalin an ma chun pen chuakin ama chu in sacrifice a thiante chu himdama kal chu tir atumta a mase mobile a thiante ho chuan an local chan ber tangsana ani ti an hriat chuan an in thlem kolna ti chuan omzia anei lo ti an hria tuma chuan in phasan bek chu du lovin Grand Stolen Master level chu beiron an tum tariap mai ti chuan go chuan a sol ring pathumna bread enchantment chu mangin tuma an che theita ho lo che chu soilo chumin hoya chun athok po an tholei theilowa ti chuan go chuan akal chan ber tangsana tha tumin awa phei hala mase erlong loin rolin tangsana ai chu aloin dua aka tang ti chuan thi alo chuak halani chu ti mek lai chuan master use pon atumram spirit hall chu awa thlengta a pop omnam huna chuan lutin adi hlui bb dong chu chibei awa buka ti chuan master use chuan student talented tak ama anga twin martial soul nei anei thu a hrila helai huna awa kal chan hi bb dong hian tangsana ang thawin martial soul panhi anaya chu a en kol dan le ati thandan turzot tumakal ani mase bb dong chuan chief salas ne tang azir lai chanchin chu lo hrevek toin hotian tribe ani baka tang ho fapa ani te thlengin alo hria a chu wangzon that turin soul master engamozat atir thu alo hrilet ve a in beina mo lampang lo lang vele in yugon chuan tangsana chu tha tumin a vele a chu ti lai chuan dragon serpent te nu pale atunu irani te an lo langa anni hi stardew forest an to te khani in khamini atang khan tangsana hi an ngai na ema dragon serpent te nu pa chuan tangsana thlawang hawin yugon chu an bei ve ngala ti chuan dragon le serpent te chuan an martial soul ti chuakin martial soul fusion an tia hun khata an power zongjong chu da khomin Grand Stolen Master level chu an beidon ani ti chuan yugon chuan dragon serpent te nu pa soul fusion chu a thria saka dragon serpent te chuan an hne lo chungpo an lulul em awak chuan an tunu yirani chu awabituma chu tianga an tunu duat lai ati sakta ka chuan thule nei ngam to lovin ngoi ringin chulai mun chu an chua santa a
ti chuan tang sana chuan abulami ti a chuan chanzo tu tur anei talo spirit dualo le grand solen master level chuan an din chil taran mai si a chutianga aril ru a boy em lai chuan an omna huna chuan poison master alo thleng vele hlol mai tang sana le a thian ten poison master grand solen master level an hu chuan an topic te chu aziata huawa I guan chuan du gu bo chu lo in rolo turin atia mase gu bo chuan tang sana chu a unau pa anga a en thu soin nung tol chu atum bi kha ulo bb dong le master uzia an lo lang vele a bb dong hian master uzia hi amhangai vio na in master uzia hian kha le chen a thinlung alo hliam sak to awangin amhangai na le a huat na chu a in pol ani ber mai ti chuan tang sana ten an beiron po an helo spirit dualo level chuan poison master chu awa eteka mase a kuding lam la chukin alo pena anhung lama chun aleng pheita nal mai hetiang hi ani grand solen master level le tu na tang sana te ho level in thlau dan chu mase heng level ho po hian tang sana pa hi malbea chautu an om me lo ti chuan poison master ven him nan huaya chuan tang san te ho chuan nungdama chuana chance an nei don ang tal hle ani poison master ai hian yuguan hi a level asangin a chak zoka mase ani chau chu engamo chen chu alo thi khomwang theidona ti chuan spirit dualo level chuan poison master chu awa beili a mase alo thlen ma chuan a poison mangin alo mandinga ti hlum atum halani chu ti lai tak chuan hlimthla ang dum vek hian alo mana dugu bo tur te chu a thia sak hal vekani ti chuan ama dik tak chu alo in lanta a ani hi all ghost dia shetlar ani aming dik tak chu gui mai ni in grand solen master level somkwa le pali ani mekani poison master chuan grand solen master level apo ama ai level sang pathi te chu adan zo a ring bi kha ulo ma se tang sana chan an du chuan du thlan tur dang an nei to chuang silowa ti chuan pakhat chu lo dang betin a pakhat zo ko chu flender le a ho te chuan thi huama an bei angai don ta ni ti chuan I guan jok chu an bei ron ta a chu ti lai chum poison master chuan all gods kha lawin bei pui ve mek bok ma se mobile le a thian te ho chu grand solen master level laka chuan savanau te thlo zir tir ang chau an ni ti chuan iu guan chuan a skills bread enchantment chu amang le a chu mi pressure nuaya chuan tuma a chet po an che zui theilo wani ti chuan an kalchan le an tumber tangsana chu tha atum ta a aman roin tangsana athleng don tia chuan tangsana chuan puitu anei le tlat mai lo puitu chu grand solen master level chenjin le chiba amber tribe chief ningfengji ti anni grand solen master level hi hemiram le a che vela hian mitlem te bak anom lova ti chuan helai hmuna hian pali in mukhomin zirlaina pangho tan chon a hriat rengklak hle ani chenjin le iu gon te chu anin bei vele nghala chenjin hi sword dolo tir hriat lar in solin khobela hian a hretu le ngai sang tu po antam vel he ani ti chuan chenjin chuan ngun ham sang tam tak ti chuakin iu gon lama chuan a sur hian an sur tla chur chur maya ti chuan an he tak silowa chuan euguan le all ghost te chuan martial soul fusion ti an tumta a anni grand solen master level panhi te hian martial soul fusion an ti hian an chevela thil om zong zong chu enga chakpo ni se chi theilovin an siam theya chenjin chuan an thil ti tum chu hrein an lampan chun a thlok thanghal wata ma se an ti zo ma in zu thleng man don lovin ningrong rogi pa chuan a speed chu alo up sak hal wata ti chuan a speed chu na sataka chak belin an martial soul fusion ti tur chu a zu thiata anni panhi chuan an soul power an lo mang zo to bok nen ningfengji in chenjin chu a power alo up sak zel ti po an hria chu wang chun an he don lova hria in an in hnuk dok ta ni ti chuan an zin kong an lo pin te chu an siam tha zung zunga tangsana chuan engwanga ama chu tha tuma local nge an ni a zot thloma gubo chuan a talented wang nia shilin spirit hall ho hian mi talented tak tak chu an mania laklu an tum thina chu tianga lu tura an somna an lo nar chuan pelin an that chui mai thin tangsana chu a talented pialama hotian tribe ni in
an mel malian ber tang ho fa pa ania an ni hoin tha tuma an pil chu thil mak em po ani ran lo a kumzat ngei tuin a chak zia le decade millennium sol ring sol bon twin martial sol ani ti te thlengin an hria apa khubin grand solid master level alo kaya an mel malian ber alo ni chho an lo wang ani pakhat buka ning feng ji te chuan tang sana chu an tournament nei chu ban san turin an tia a chan po tournament final an nei na mun turi an mel marama ani miau sia bb dong le master uzia po chuan tang sana tha an tum chu an hlo chamani ti an hria a master uzia chu a topic zual te chu aveng hok maya ti chuan master uzia chu a chu don chuan bb dong chu anal ngaya alanal reng thu le a thin lunga ala om reng thu chu a hrila ma se fapa angmaya a en azir lai tang sana tha atuma wang chuan tunma an lo in zom to no zong zong te chu chutcha ani ti rolin kongkhar chu a chu santa a anin kar a thalo ti hreng ma se chutianga a hmangai thin emin aka ngeya a soilai a hria chuan bb dong minun rong po chu ami tuite hial farin ana zual tangoi ngoya refe an thang hnu chuan headmaster flender le azir lai te po chuan an tumram chu an lut ta a ti chuan an ni ho chum hel marama om an ni awangin khoi hmuna po kal se film khur reng turin a cha hloma an thlen ni tanga anili nia continental martial sol elite tournament final chu an tran le dona final round an tran ma chuan an thlen na kota chuan an lo practice hloma ziau cultivate lai lo lagin level somthum pakwa tang level somlia alo kai ve chi a ti chuan anu erlong flender le a thian te ho chuan an lom phui thu an lo soi no nawa ziau chuan soring pali a nei ve theita a anu chuan abana kain a soring pali na turzong turin akal pui hala ziau chuan du lo viau ma se anu erlong la alo phurna sa to mai si ti chuan ni thar lo her chuak lein ziau le anu ramwak po an lo ho a ziau chuan a soring thar chu ti chuakin engram sa nge erlong chuan aman sakti an zota erlong chuan apuina engma atel lo thu soin an chanchin chu a hrilta a bis tha tumaram hnoya an kalkhan ziau chu abau thuta nasa takin erlong chuan azong kuala atopa topa chun ziau chu muin awa mu chuan soring pali chu alo nei reng to mai a thian ti ho chuan ziau chu engtin nge millennium soring a nei ngot dan chu an han zota ziau chuan thiam le hne so takin dot an hril kwal le ta vela kong abona millennium sol base in liam huin chu a spirit drink ka hip ta ni atia ziau hian hetianga a thian te abum kwal na chan chu ama hi spirit base ania soring va hip ngai lovin ama in ain cultivate thayani a dot soya la chun a thian te ho chuan van nei an tien an lo bule dual maya chuti lai chun master uzia po alo thleng vele ta a atuk chu final round an tran ni ni in master uzia chuan rules le thil chi sang te chu a hril hloma final ai hian team somthum pathum ten pakhat na ni tumin anin chu don ani chung zinga bai hu phur om tur le an mel malian ber tur chu spirit hall ho hi ani ti chuan tun game a chuan strike academy pa ngai ten ring chu an lu dona tailong huang yan jingling jiangzu te an lo all thri do ani sleepless nights and headaches stack restlessness to hell and back what's my purpose what do I grab a slippery surface a heart attack an ni ho chu anin beina mun tura chun omin headmaster flender alo kala ama sabera an tum tur te chu chi hua school fair element te khadi in mase anin hu do thu asoya chutia an tum pui tur te anin hu do ta ka chuan an ni ho chu an tlang chho chu ani le ta phota aduta in be tur te hi win 11 senfeng school le longkoi school te ani mase senfeng school atang chuan chi hua school ami hua u le a u nau pa te po an mutlat mai chi hua school le senfeng school te hi in zobin new senfeng an titani amma hua uin fengzia a kaulu na chan kha tangsanan he dan tur an lo ruwa man alo ni zoka ti chuan in beidon hain in mel threatir te an nei zo chuan new senfeng school le longkoi te chu anin beinghal mop mopa
ti chuan new sen feng te chuan longkoi school chu awesome takin an hne ngala school ni atanga athala khoma lut an ni bok nen an hne so parpar hle ani tangsana te ne diat in bei po ni se achak jok tur hrit thiam a har don ta hle mai Strake Academy te pon an bei tur an chiang vele ta a tuna an bei tur te hi Jinglu Imperial School ni in Starlu Empire tanga local an ni ho hi seat ni in team thalu tuk tak mai an ni heng seat ho hian preliminary le qualifying round ka khel ve lovin an lut lang to pa Empire panhia tang seat panhian oma ti chuan Spirit Hall hian seat pakhat an nei bok ti chuan an tum tur te chu final direct a lut thei pathum zinga pakhat an tum don ani chu ba ka atuna an bei tur te hi Dai Mobile le Zuzu chingte local na ramani Dai Mobile le Zuzu chingte chuan a chunga lut tur te po hrilokin an thian te ho chu an thei top chu chakpui ngei turin an nge na ti chuan ni thar lo her chuak le in Strake Academy le Jinglu Imperial School in bei ni chu alo thlengta tuna lo lang hi an captain Dai Wei Si level somli pakwa Martial Soul Dai Mobile ang thoin White Tiger ani chu mai ba ka chuan Starlu Empire lalfa pa upa berani chu mai ba ka chuan Dai Mobile hi anaw ani bokani a om zia chu Dai Mobile hi Starlu Empire second prince tina ani chu Starlu Empire hi ramchak le lian tak an ni mase an ni hian dan dang lam le mak tak an neya lalfa pa te chuan lal thu thleng lu tu tur chu a chak berin an lu thin ani chu wang chun Dai Mobile le Dai Wei Si te chu anin beya Dai Mobile chuan he lovin tuna Strake Academy a hian tlan che in mani in ti chakbel tumin a local alo ni he an dan maktaka hian in tha po poisalwin lal thu thleng in chuin anin that hial thin ani Zuzu ching alo lang veli a Zuzu ching hi Dai Mobile nu pui hualani Zuzu ching hian Dai Mobile hi enzuin a topa Strake Academy alo thleng vel hola tuna Dai Wei Si bulading hi Zuzu yan ni in Zuzu ching unaw nuwadi an dan maktak awang hian a unen po hian in tha tuma in ve reng an ni anni u te pani hi anni ai hian an chak ve ve a ma se tuna chun hnung tol an tum to bik lo ti chuan anni team ni te chu anin bei don ta a an Martial Soul ti chuakin anin bei ngal to mop mopa Zu ching te unaw Zuzu ching le Zuzu yan chu anin bei ngala anni hi an Martial Soul po get off Netherworld ve an ni Dai Mobile le a u Dai Wei Si level somli pakwa chu anin bitum vele boka anni po an Martial Soul White Tiger ve an ni ti chuan Dai Wei Si chuan a Soul Ring chu activate ve in a now Dai Mobile chu lungin a chil hnan ta vek maya zeu chu tlan phein Dai Mobile chu a thei angin chan atum hal wata chu ti lai chun a u Dai Wei Si chuan Dai Mobile chu finish alo tum ve mek boka ma se chu zeu chuan alo chan man hlova Dai Wei Si le zeu te chu anin being hal tamop mopa mase level in thautan na chu a chan chezo ka chun atang tawata leiwok na na mangin zeu chu atrum zuya mase in teleport man lovin Dai Mobile po alo tal chuak vele ta au Dai Wei Si chuan Dai Mobile tal chuak amu chuan finish avatum le ngala mase anin kara zeu lo in rolin zeu chuan a Soul Ring nei thar Paragon Golden Body chu amanga a Soul Ring palina a activate hian
second thum chungin eng level attack po alo do le thei ani hei hi invincible golden shield an tia chu mai ba ka chuan a power chu a double don bokani ti chuan mobile chuan thonga leiver ang main a chak thei ang berin zia u chu a virtual ta pap meya dai wei si chuan a naw le a thian te ho chu a ngai nep ang ngot chu an ni lo ti chu a chiang to hle a chu an ngai nep na chu tangsan le a thian te ho chuan rem changa lain an theina zong in an lo bei nga la an bei pui te ho chu an nep wang po ni lovin tangsan te ho an ngai nep lutuk awang chuan an ti sual le der mai team thra an ni ti an hriata tonna chang an hriat ve meu chuan an lo tlai cheto si a ma se pakhat chuan a skills lo man hramin dai wei si chu chulai mun atang chuan a thon chuaka a thian te ho ero tangsana chuan man vekin ma hong jun chuan a mei al mangin a phu zui li a chu ti lai chun dai wei si khalo lang thutin ma hong jun chu an heka nuai lama chun atla thlanga la ti chuan ni khothelo omin ma hong jun chun a khel chun zom thei to lovani hei hi jinglua imperial skulami pakhat pa skill khani in an bola chun dar thlang chu alo thlok khol fu a khoi hmuna tang po chun alo chuak thut thei ani ti chuan an power lo up thin tu ningrong rogi da that chu atuma ma se oscar lo tlan phein a in du'a ani po chu ni ko hrelovin atlunga lani ti chuan strike academy tang pani chu an chuak ta a tangsana chuan dar thlang kalkwal dan chungun taka chutin alo chuale na tur chu a chui chuak thei tal hova alama chun zuang chawin a purple demon ai chu mangin dar thlang zong chu a thiat veka ti chuan dai wei si le zu yan te chau chu har chuak an ni tari a mobile le zu ching te ang thowin an ni pani hian martial soul fusion ti thein an siam hala martial soul fusion hi a chak si a ring chung chu an control ne ngal hle ani ti chuan dai wei si le zu yan te martial soul fusion chuan tangsana chu bitumin da that an tum wata martial soul fusion a chuan mi panhi power kha a in bel bom thina wagin tangsana po chuan har sa takin a bum thei trok a mobile le zu ching lo lagin an ni panhi chuan martial soul fusion ti ve ngalin an thian te ho chu an va puya ti chuan dai wei si le zu yan te martial soul fusion le dai mobile le zu ching te martial soul fusion an ni panhi in veina hian he game a chak jok tur te chu a chiang don ani reife anin bei hnuwa chuan an u jok te na chuan din hun sang jok chu an chel thuaya ma se tun ma u naw anin beina angkhan tlom non le chu an tum bik to lo ti chuan an martial soul fusion White Tiger of Netherworld chuan thla pan hi alo neya ti chuan an thlanei thar mang chuan chunglama chuan thlok kwalin an u te pani chu du tokin an ching ta hrepa dai wei si le zu yan te chuan an thil ti theilo an ti tamai chu mak an ti hle ani an ham nan na tilu tuk chu an tre ta rong maya ti chuan an ma chuan an ne pa wanga an ma ni musit thin tu te ve chu an zoi tan ha pa ma se zu yan chuan lapom theilovin dai mobile le anaw chu va bei atum le shama tangsana chuan a blue silver plana lo manin zia u chuan zu ching phalna thlapin adu tokin a soi sata hrepa ti chuan midang ho po chu an tlom zui vele ngalani strike academy te chuan seat pakhat chu an hne ta phot mai